Thlirtu leh ngaithlatute in zavain chibai vek ule. Tun tumah chuan rawng sen ngainatute mizia psychologist tena an tarlan kan rawn sawi ve leh dawn a. He channel ah hian playlist ah khan rawng ngainat a zira kan mizia hrang hrang te en tur a awm a. Rawng dum leh rawng var ngainatute mizia kan sawi tawh a, tun tumah hian rawng sen ngainatute mizia kan han tarlang leh dawn a ni. Rawng sen hian chakna te phurna leh hmasawnna rawng a nih avangin a ngainatute hi mi tho thang tha tak, mi active tak leh mi nungsar an ni tlangpui thin a ni. Rawng sen ngainatute mizia han tarlan chhunzawm ta ila, thil thar tih dawnin an phur hma em em thin a, nun bul tan thar leh dawn pawn an awlsam bik thin a rawng sen ngainatute hian. Tin, an huaisena hlauh an nei vak lova, Thir thar hmachhawn nuam ti mi an ni. Engtik lai pawh hmasawn duh reng mi an ni a, a he rawng ngainatute bikah hi chuan an entawn tlakna ber tih an sawi fo thin chu hmasawn an duh tlatna hi a ni. An thil duh tawh chu tihpuitlin ngei ngei an tum thin a, mi tumruk tak an ni. Tin, taksa leh rilru lamah mi chak tak, energetic tak mai an ni a, Mi pau khauh tak kan tih thin te hi rawngsen ngainatute mi ziahah chuan a ngainatawm ber te zinga mi a ni. Chutih rual chuan thinchhe hma tak hei mi thinchhe tak, mi thinram tak mai kan tih ang hi an ni ve leh thung a. Mi dang kaihhruai nuam ti leh thiam tak an ni a, hruaitu dinhmun luahtute pawh mi thahnem tak an awm bawk a ni. Tin, mi extrovert hei mi bula awm nuam ti leh hmel hlim tak pu reng mi an ni tlangpui thin a. Tin, mi khawngaih theihna an neih avangin mi tanpui pawh an hreh lo va, mi khawngaih thei, mi laka that chhuah thin a, anmahniah let dawn lo mah se midangte laka an theihna a awm phawt chuan that chhuah hram hram thin an ni. Tin, mi rilru kawi nei lo an ni a, an duh loh chu tlang taka sawi hrawk mai chi an ni a. Hnathawh emaw infiamna ah emaw an thawk rim em em a, thil ni mai mai rawh se ti mai mai ang tih ang kha an ching meuh lo va, tih tak zetin an ti a, an thawk rim thin hle a ni. Mi hriathlawh leh mi hian an hmu lo thei lo thin hle a, tin mi hriathlawh leh mi hmuh loh theih lova awm thiam tak hei mi lar kan tih ang chi hi an ni tlangpui thin a, an langsar te pawh an langsar thin a ni. Mahni chauva awm aiin thiante bula awm nuam ti mi an ni a, thian an ngaina em em a ni. An mi hmangaihte lakah an thu tak hle a, han lem kual vel mai mai ang kha an ti chiah lo va. Harsatna pumpelh ai chuan hmasawn mai, hmachhawn mai an thlang thin a, eng harsatna pawh an ko ah lo lum sela chumi hmachhawn thei tur chuan an inti chak thin a ni. An bula awm a hahdam thlak thin a, a hlim awm a, hei an tho thang thin a ni, an chheh vela awm te pawh nguai leh ngui takin an awm meuh lo va. Mahni inrin tawkna sang tak an nei a, mi confi tak, tunlai tawng taka kan tih te hi rawngsen ngainatute ah hian an thahnem hle. Engemaw thleng thut lakah an cher anga rikrum thil thu ah te an tlawm ngai em em thin a. Eng pawh hlawhtlin tum duh mi an ni tlangpui thin a, hlawhtlin tuma tih tak zeta bei thin an ni. Chutih rual chuan mi luhlul tak an ni a, an thutlukna siam tawh sawhsawn mai mai lo mi an ni. A casual dress hei awmhmun dress ho lam taka awm an ching vak lova inchei nuam an ti a, mi mit la turin an inchei nasa hle a, tin khuahkhirh nih hi an thil huat ber pakhat a ni a, zalen taka hun hman nuam an ti thin. Mi ngaihsakna leh hmangaihna lantir thiam tak an nih avangin anmahni pawn an thiante ni emaw an kawppuite leh chhungte lak atangin ngaihsakna dawn let an beisei thin a ni. Intihsiakna hrim hrimah midang an phurpui thin a, an chhehvela mite, ah nu leh pa an lo ni tawh anih chuan an fate pawh an thlawp, an support tlat thin a ni. Tin, thil fiamthu mai mai aiin thil tak tak an ngaina thin a, fiamthu leh ho lam mai mai en aiin thil tak tak ngaihthlak lamah an beng a chak thung a. Vawikhat hlawhchham vanga tawp mai chi an ni lova, bei nge sei run dung tih anga bei tang tang thin an ni. Khualzin leh thil thar hmuh nuam ti mi an ni a, chhawp chhuah nuam ti mi an ni a, a zin te pawn zin nasa a, ah thil thar an hmun, an hun leh hmun tawn a zir a, thil thar zir chhuah tur nei zel thei an ni. Tin, an neih ang ang midang pe phal mi an nihna hi a hlu lai ber a ni a, thiante leh hmelhriat lohte tan phei chuan an thil phalna hi rawng sen ngainatute mizia ah chuan a duhawm ber a ni hial awm e. Ngaihtuahna thar leh thil thar ah ngaihtuah chhuak zung zung mi an ni a, thil nghah rei hi an hne em em thin bawk a, chuvang chuan rawng sen ngainatute hian An ziahah hian danglam deuh deuhna an nei nual a ni. Rawng sen ngainatute zingah hian mi zek sakhat kan tih ang hi an tam tlangpui thin a, ah mi sakhat thil tih tawh lam thlak ve mai mai lo a tih theih dan zawng hram hram mi hi an thahnem tlangpui thin a ni.